chung ko tin din mun ai nang lo ang chia hian khovela ram sang sang te po hi kong sang sang an din mun alo inang lo ve na sa hle chu tiang kara chon ram then khatin Indo thlawhna thaber ber an nei laia pakhat po neih phalsak ve mi alo ram te hi tun tum chu I hantar lang te ang pakhat na Afghanistan kumsang ni somni pakhata khan Taliban ten an rama hian thunei nan pong la ka Afghanistan ta na US in Indo thlawhna alo pek to te chu athunun thiam an om miau lo awangin Taliban te kuda hi chuan an chol ta thuap mai ani thlawhna thahnem tak chu ti chiat ani a Afghan Air Force pilot then khaten a then te chu Uzbekistan le Tajikistan rama an thlawlu pui bok tuna chuan Taliban ro rel na Afghanistan hi UN le US in an shreka tunlaya Indo thlawhna thapa ngai ang chi shim hi chu an lei theilova lei phalsak an ni lo hulhual bok sipai le ral thuam lama ram dang atanga puina don te phalsak an ni lova ral thuam lei thar chu soilo an nei sa siam thatura spare part po lak lu phalsak an ni lo bok pani na Somalia kumsang ka zakwa somsari chhovela te khachuan Somalia hian Soviet ram siam MiG fighter tlema zong chuan lo nei ve to ngeya nima sela aram chunga buaina om zuita ka wangin Somali Air Force hi atlu cheta ani kumsang ka zakwa somkwa pahnia tangkhan UN in ram dang atang ral thuam lian tham le Indo thlawhna lak lu konga Somalia hi a shrek bet ta chat maya tuna tak chuan aram ven himna konga Somalia hi International Peacekeeping Force le ramdang sipai kuda ain khat pum hlum ta top mai ani pathumna North Korea hian Soviet hun laia MiG-21 te chu anei ve ngeya ama ero chu nuclear ral thuam siam tuma ma alak zel awang UN in a shrek ta ka wangin ramdang atangin Indo thlawhna thale chuak thar alei thei to lo thung UN hian shrek lo poni se aram sum le pai din hun pachiat awangte ramdang lak atanga ain khar khipna sat awangte hian Air Force sakle hlo om tak anei thei chu abe sei om lem lo hle ni in an soi ramdang atangin Indo thlawhna thale changkang le han tumma sela shrek na apun belzel don si a chu wangin thlawhna anei sa upato takte achul hau ani ta ber mai palina Lebanon aram thenom te nena anin karbo ruak that lo awang le politics thila adin hmuna nge tok lo awang te in Lebanon hi Indo thlawhna lei phalsak ani lo na rei to hle leidil fo thin ma se ani lo zonga a man an hlawa wangin US le Europe ramten Lebanon hena hian an Indo thlawhna an hral phal lova chu wangin tuna tak phe chuan Lebanon Air Force te hian pilot inzirna ta na man chi thlawhna bak man tur an nei lo ani a thlawhna sipai te thuam chakna turin ruam man han siam ve fo thin ma se turam ma in ti tak thakin an dor du talo zel chu ani hi pangana Myanmar kumsang ni somni pakhata sipai in thuneina an pum moma tangkhan khothang ram ten Myanmar hi an shrek na hle a ral thuam lama tan puin an pek po an ti top vek bok tuna hian Myanmar sipai ten China le Russia siam Indo thlawhna then khat lamang ve ma se athar lei phalsak an ni to lo thlawhna lam kai hnoi hrim chok lu phalsak an ni to si lova an thlawhna sipai te an chaw raw hle ram sang atanga en san an hlawhna sadawangin ral thuam an kol sa chul num konga po an hnung tol mek zel ani ber Indo thlawhna te hi chu sum nei awango da du zat nei thei alo ni ngot lova khovel politics in lumlet dan hian kongro asu em mai alo ni ramdang atanga shrek na tongat te tan chuan athar lei chu soilo an kol sa chei hnum le siam that po thil thei lo tluk hial ani lian tham le chen fak om tham taka Indo thlawhna nei thei ram te hi chuan ram thil ti thei tak an ni tian lan tir ngal ti na ani a chuti lain ram then khatan ero chuan thlawhna an nei tur le nei lo tur hril tu ber pakhat chu international law le geopolitics ani dai thung